91 club level prepare that level prepare bet dan kan senga tuna tirna na hian tuna hi kan soi vek to period number en dan 21 a hian tuna big kan lo bet ta ni te khan ka big a han tu han che nga lo bet ta angila kan loss ta ni 22 a chuan che nga kan loss to wangin som panga kan bet don ta ni som panga kan bet ang 22 a chuan som panga kan bet chuan che nga kan lo bet to dik lo kha che nga ina cover anga chuan cheng som kha kan la hlep don ti na ni ta ni chuan balance nga apoi mo boka cheng za atanga recharge thaya amai ro chu cheng sang sari sang ruk borvel te balance nei chuan loss thei lo tluk leveling prepare that box chuan loss thei lo tluk ani ta cheng za ek nei chu har sa atana cheng khata bet te lo ta cheng ni bet te ti kan 22 kan big kan beta lo win ta ni chuan cheng som kan profit tiang khan hriat them nei lo chuan whatsapp a mi lo zot don ni